Jack ron langin apa chena in apan meka anu aboral to awangin apa bula hian a cheng lova apa nen hian anin milwak big lova an pa fa inkar boruak a thalovin ni pui school chola chi a Jack hian apa atlo ve thin ani apa chena in chu thlengin pa jok na na chuan hoi hom takin a fapa chu alo chiau au vata hlim mel lo mu shramin a room tura chuan an hruaya Jack chuan a room chu Sawiselin zel ang mai ani thu apa nena chuan an hrila apa chuan ti puin a hadam deuh nan zu thami chu in turin an hrila Jack chuan zu mui tui tak chu inin azin chau boka nar borin amu hil zui ta ani ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in zoom lo shramang u atu kaniya Jack chu fere sana tho chuak ve chawin tho ma lu tuk hi chu tun lai thalai an murei theilom sia tho ma big ni chu rual polo na angai ve a in soi tura ma taka tho ai chuan dar kotla nga zoi sa in a tho mai thin apa huan chu fangvelin apa ompui nula leitling in khai thlizuar chu mu in a muti sa viau maya apa chuan in mel hriatir na tenein an ompui nula chu Maria I ania Maria chuan Jack chu in turpe in anin koma Jack ero chuan komnel ngal mai lovin anin hial thin rima in chung lama alu santa ani Maria chuan Jack chu aruma ron mu in a huat zong a soya wang khan ngai dam aron dila Jack chuan lo ngai thatra pe lovin a camera nen chuan a chuasana an in le a che vela chuan kalin tha ala a Maria chuan ron mule in ngai dam adil chun zom zela Jack po chuan lo ngai damin apan nula leitling zet ompui anei chu anu thita laka athik thu alo cheviau maya Maria nen chuan in komin Jack po chuan anung changa wangin ngai dam an dil le hnu a apian hlima anu aboral ngal thu hrilin anu thina chu apian wanga ngain ril rulama harsat na atok thin alo niya Maria chuan thataka fuin Jack pon angai na sot hle Maria chuan kalsanin Jack po chu amu hadama apa chuan zanri ei tura chu athoveng adu le du lo ron zotin Jack chuan keima te in min omtir mai roti in alo vin hrepa apa a huat to sa nen ompui nula alo nei le zel chu a hoso bor ani ber mai atuka chuan angai te bokin Jack chu camera nen an in le a che vela chuan thla an la le a lalbeki chuan ron kom tumin an ti duhna chutia anin kom lai chuan an ompui nu Maria bazar ho chu mu in beki chu akalsana Maria nilum ai lai chu athla la ruk sakin a veitran viau maya ompui an nei chelo boka nularim ang char ani ber mai Maria nen chuan chaukalama in komin Maria chuan apa nen anin kar that lo chan an zota Jack chu sale phutin apa chungchang a soi pe lo thu hrilin Maria chu thinrim takin a chuasana an pa fa in kar hi thavele zeu thin ma sela is tuipui kong ang dowin a tharei theilo Maria chuan Jack chu ram mule in I huat zong ka soi emni ti in thiam takin aron bia a Jack chuan soi lo ve huat na cheka nei lo kapa chungchang ka soi pe lo wang mai ania ti in alo hrila Jack hi apate bula khosa in apa ain apate angai na zoka anu thina awangin an pa fa in kar boruak a chiat pha bok Maria nen chuan thil ei dunin nula phanchang Maria chuan Jack mi zia chu man ngal vatin duat tu amamo ti a hria a duat le ngai sak taka en kolin Jack pon angai na sot hle Maria chuan Jack chu in turon pe in a birthday chungchang a soipuya Jack chuan ka birthday soi ka du lo ti in a thinrim viau maya Maria chu thinrim taka kalsan le in Maria chuan a birthday chungchang soi adu lo na chan a hrebik lo
Marei chuan rol thar jeka mi zemak tak nei chu a changban vil ani bera abade chungchang soi adu lo na chan chu soi puin jeka pian ni hi anu thi ni alo ni ya rai che a anu abora la wangin anu chu ama awanga bora la angai ani bermai anu thin awang hian ril rulama harsat na nein apa ne na anin karpo afel theilo Marei chuan atun manun hrilve in mangai na konga hian ka tluang lo ve hle maya mangai na hian min soi sa hrep to ani bermai ka tlei rol tir kha mipa mangai deuh ka nei thina chu ka bialpa chuan thiam deuhin min faita keila anuam ti chi ka lo ni boxi suala chuan tlu in karai ta ka chuan ka bialpa kha min du lo sata ka fa chu ti tlaturin min hrila ma se ka du no wangin fa chu ka hringa kala naw pan ema wangin kanu le paten ka fa chu midang tu tenge an ni po ka hriat lo te hne na an hlan ti in an hrila nuam ti chi tan hi chuan ngai zong nei lo a fu ber mai jeka chu akhuma mu in marei thla alak ruk sakho chu lungchim em hian an thlira a Fernando la chuan meiche mel tha a resiya ama te chuan in englovin a in mipat meichiat na a marei zuna a wai tranta atu kaniya marei chu abial pahluin ron mu in reporter ani nge marei chu ronjong chuakin marei pon abe charan lova thingpui sen hang lo lumin anin koma jeka khan an tong lo ngai tharu rengin marei hi abial pahluin aladu viauti a rechuak bok jeka bade ni in marei chuan hoi hom takin present atan enge idu ti in an zota jeka chuan nangma ka du ti in zei takin alem tranta marei chuan zot non le in jeka chuan adu thu an hril le a marei chuan fa te rual lakin min han ngai zong hi chu thon thu hril rep cheka chak ti in ngai zong anga a en theilo thu an hrila jeka chuan adu zia thu hrilin han kis an tum vei roka nula senior hlau nei to lo marei chuan bengin jeka po athlesok mai an boilai chuan an kong kharon ri in lalbeki kha aron leng le a jeka nen chuan in kom turin an chuak duhna nula dang jekan a ompui ta ka chuan marei pon athik vele hnu a pa ber David azin siya pa ber omlo chungin an lo khosa sodom viawang ti a hlau om tak zet lalbeki nen chuan leng dunin beki hi meiche tero te ania te hlem ase nulian ho nei ang ane kim ve veka mani to ka akon fi ve hle beki chuan jeka chu engkim ti pui a hrelo zia an lan tira ni ma sela jeka chuan an ompui nu lo chu angai tu thei to lo mani aya upanga izon hi romantic riau hian a hria a beki chu kalsanin marei azong boile ta marei chu mu in alo trapa jeka chuan thlemin marei hian jeka adu ve thova ni ma sela an kum a in thlau ema wangin fate rual ngai zon chu thil dik ni hian a resi lova nula senior ni to hi chuan tleirol han kom ve deuh ila bum tura zong min ti zel si ti in jeka bula chuan senior lama an pangchang ve a jeka chuan thuk zoka lilu tumin idul akiar hle mai ti in bul antrana idul kalo khoi chin ti in adu la trangin thiam takin malak atuma ni ma sela marei chuan thil dik lo nuam tak ani hiti in a in suma jeka nen chuan tlema anin stratu trap ani bermai marei chuan mipa ka tong sual to a chuwang chuan midang manga ile mai hi ka harsat to ani baka kan kum a in thlau e mai ti in thiam takin anara jeka chuan kum ja chu number mai mayalom ti in alem zela marei pon adu ve thowa wangin atrang rei thei big lova jeka mangai na hlan chu changle tin jeka tan a in pumpe ka chhun pachanga in stratu tin hun an mang dun ta ani David azin chu ron ho in an pa fa a zanria kil dun turin apa chuan a fa pa chu an soma jeka chuan lo narin ni ma sela marei khan alo fuih ve a jeka ril ru chu ne in marei wangin an pa fa inkar boruak chu thachawin pa fa in kom nge an ni ve tranta
David at chuan afapa chu ti puin engkima khan min ngai dam don ania kathiam lo vek ani ti in afaparil ru chu ne antuma je ka pon apa chu ngai damin pa fa in hir ngo reng ni chu an du to big lova mare hian mi thazo ka achu ani ber mai atu kania marele je ka chu in hufalin je ka ho a hun nai to sia lim taka hun mang dunin anin stratut ni leng zak mai je ka chu ho in apa chuan naktuk chu airport a ka watha ang cheti in a hrila apa ho san mai chu a hre ve hle marenian chuan in mu in je ka chuan azin fo tur thu hrilin anin thla a an hun mandun chung chu reilo hlema se anin then atula in thalel takin anin thla ta ani David at chuan afapa chu thla in an pa fa in kar a thato viau maya pa fa in ngei tak ni to in nula senior mareizara chung ko an hlim le ta ani sin to bera chuan mare chuan anu mu in nu hei karai pal le to ti in a hrila atop ta ani